clear tu le ngai thatu zong zong te chi bai ve kule ka piang thar tak tak em ti hi in zot ve ngai em Sunday piang in khoma ban pharin pathian lai sathina baptismai chang toa tong hriat lo te poi changa mase chu ti sung po chuan a pian thar lo thei ti hi hriat isuan baptismai chan lo chuan pathian ram I mulawang in khom ngai lo chuan pathian ram I mulawang atilo johona bung thum chang thuma chuan mi tu po an pian thar lo chuan pathian ram an mu thei lowang ati zo kani chuwangin ngun takin he zo na hilawin zo tro ka piang thar tak takem nge dia sakho thila in mang tak sakho mi tha mai ka di zok tin baptisma ka chang toa in khom ka taima ko hran thil ti active takin kein manga mi tha tak kani boka chu ka piang thar ti na ni lovem mi ti ni ngai to mai thei ma se thu dik tak chu I baptisma chan khana chandam lo chia ko hrana in man khana chandam lo chia in khom tam khana chandam lo chia I so chuan I pian thar lo chuan pathian ram I mulowang ati chuwangin ton tu ma chuan I piang thar tak tak lo mai thei ti tilang tu chin chena pasari kanon tar lang don ani achan chu bible in thon ni korin bung som pathum changa rinna in omle omlo in enfia thin ro ati wangani he kan subject hi ngai thla kan om lo mai thei ma se thil ni na dik tak hi kan in hriat ti rangai to ni chuwangin I tharau nun khalawin enfia ro ti sol palatan chuan chatuan hi areile to kani ole I hun sengin en ta sa I hlok pui ngei theinan a top thlengin lo thlir donia pakhat na nun in thak dang lam na omlo I tong traya baptismai changa iso chu ilale chandam tui pom thui soi mai thei mase inun khatun ma angin la ngai rengani chuan thil dik lo om ti na ri isual na la ngaya I thil ti thin te po la ngaya I thil ngai poimo te po ala ngai rengani chuan kha nun tharani lo pian tharna hi van ram kai na chawni lova hele kan nun dan ti dang lam tu po ni tirko pola ka han ente isu ton ma chuan sola ti kawania Christian te ho ema ati du da thina mase isu ton nuwa chuan anuna dang lam veka Christian te ti du da tu tangin Christa tirko ro pui berta singa mi lo ni ta ni chutiang in thak dang lam na chuani nun thar tak tak chu ko khan ma sa ring thar te kha anin thak dang lam na lan chian thei ema wangin thil siam thar te kawan ni fothin mer thei te tan puinan an thil nei den thala an mel ma ten ngai dama hlim takin Christa tan mar taran huam thinani ka in thak dang lam to an tingai lo an nun khan isuan min thak dang lam ta tinaw chu pui zo kani inun kha chu tiang chu ni vem chandam na dik tak chuan nu te dang lam thin rombung som pan hin chang nia chuan in ril ru athara omin lodang lam zok to ro adi piang thar tak tak te chu ahma ang khan an nung to ngai lo an na fam kim lo ni point an nun in fel na ko nga ma son zelani piang thar dik tak chuan suala nun reng nu ma ti to lo chandam na tak tak chuan sual a the top thina nu na ti dang lam thina ni patni na sual huat na nei lo chin chiana patni na chu hei hi ni suali ti lai po in thiam lo na I nei mi lo ni chuan ila piang thar tak tak lo ti na ni mi piang thar tak tak te nu na chuan tharau thiang hlim anung thina thil sulan ti chang point chu tharau thiang hlim chuan an thiam lo zia hriat tir thin johana bung som paruk chang ria ta chuan ani chu lo thlen huna chuan sual thuwa te fel thuwa te rorel thuwa te khovel an thiam lo hriat tirang ati chu miom zia chu do di soi lai te suang to na thalowi nei lai te ichak lai te I thin rim em lai te thil thalo ti du na I nei lai de khan tharau thiang lim chuan hei hi inu na ni to lo ti na hriat tirang cha ti na ni mase in thiam lo na le tim na nei mi lowa hadam taka sual ila ti thei ni chuan ka piang tharem ti in en fiangai tak zetani lal davida khan ente besabiden an che suala mase thila ti suala ni ti hriat khan lungai le in thiam lo takin pathian nena o pathian keima hian thinlung thiang hlim tak siam la ka ko chunga hian tharau dik tak siam thar leang che I hnena ta mi pai bo su la I tharau thiang hlim hi milak sak su ang che I mi chandam hlim na chu mi pele la tharau ti no min mi chel rengang che tin au chok hi ani hei hi sim na thinlung dik tak lan dan chu ni thinlunga piang thar dik tak chun suala huani tharau thiang hlim ati lunga ya pathian ati na thina wangin chu wangin do ti soya in thiam lo nei nei lem lowa I tong traya suali ti thawa
Monday a sumbol loi la Sunday a ban pharin lam le maya nun pani mang kopa mase in thiam lo na le zana in ei lem lo ni chuan chandam in lo ti na ni ichomol to ni sakhuana choni oma mase ipiang thar lo ani tharau thiang nim chu inun ti hadam to ringotin lo lu lova ithin lung ti fai tur le inun khai hroi turin lo lu tani sualnen in rem taka om tir che phal to lowa ado dal tir jok che ni chu wangin hanin zo chinte i sual na kha i huange ingai tam zo i do dal nge in rem pui zo pathumna pathian thuril tana nei lo pian tharna dik tak chin chiana chiang tak pakhat chu pathian thu du na nei hi ni chandam ka ni ti soya mase bible sheri pe ngai lo ani chuan in en fiangai hle ti na ni samza som pakua changsom ko pasaria chuan o idan hi ka wangai na em nilenga ka ngai tu athina ni ati ipiang thar tak tak ani chuan tharau thiang lim chuan athu manga pathian hriat du na ril tram na piang che han ngai tu te mi tu moi mangai ni chuan a le kha thon chiari cha kanga a o hriati cha kanga a thin lung hriati du bokang chutiang bokin pathian thu hi I hne na apmangai na lekha ni ase bible share peilowa bible sharin tha ha thlak tak thok tur angmai ingai ni chuan thil engamodik lo taka om ti na ni ring duma sa de chuan pathian lekha thu chiar tur le share turin an nudan thap nga masin petere lekha thon pakhat na bung ni chang dia chuan naw sen piang hlimte angin tharau lam nu te engma pol lo chu chak ro chumia chuan chandam na ting khopa in than len theinan ati naw sen ina apian pui chu nu nu te cha ka tra ani chu tiang bokin pian tharna dik tak chuan pathian thu chak thin ril tam na hinun chin chiana ni ipiang thar tak tak ani chuan I chung rila nun thar khan thu tak fel na le hriat thiam na chak tanang ma se ni eliama kar eliama tha liama bible reng I keu ngai lova I tong trai ngai lova pathian I zong ngai lo ani chuan engtin nge ama inung ti soi thayang mi then khat chuan bible in emergency a chawan manga then khat phei chuan museum a hun moitan an khek angmain an da thade izerani ma se ring tu te tan chuan bible hi kan tharau cho tuile oxygen ani mathai bungli changlia I suan mi hring hi chang chawidan nung lovanga pathian ka thutin chukin an nung zo kang ati chu wangin a thui ei lo chuan I tharau chu aril tamani ni tin kan taksa kan choma ma se kan tharau chu kar khata voi khat chau biep ina kan chom fo thi christian tam tak tharau lama an chak lo hi thil makani lo diabola hlau ber chu in chung khoi lai mowa bible lo hun ve khani lo ikewa I chiara I rina inun pui khana khur thinani I chom chu lo thang lian zel don ti hrerangang che pathian ni sarmona chawin khasu ni tin pathian thu ko keuro chiaro ngai tuaro zir chuaro achan chu pathian tharau thianglim ichunga om huna chuan a thuina hi phangche palina tharau ra nei lo ipiang thar tak tak ani chuan inuna fin fiana om turani chu bible in ra ati hi ni chandam na hi thinlunga chi phun angania ara chua chuan chi chu anung ti na ni mathai bung sari cha som hiya chuan I suan an ra in hremayang ati thing hi anung em ti riat nan kan ki ngai lo a hna le ara kan en thin a hna le ara om lo ni chuan apul lama thil dik lo om ti na ni galatia bunga chang som hi pahnia chu ra chu eng ange ani te soifia tharau ra chu mangai na te hlim na te rem na te do thei na te ngil nei na te that na te in rem na te thu noi rol na te in sum thei na te ni ati chu wangin heti hian lo in zo dro ipian thara tang khan inuna enge lo ra chuak in chunga hlim na lo ra chuakem I thu soya ngil nei na lo ra chuakem midang te chunga to thei na lo ra chuakem I du than na thiang hlim na lo ra chuakem piang thar in ti tam tak chu kum tam tak chu ra nei to lo thing kung an ni an ro reng mai ni ton lai chu ko ro lai ni a an ti reng mai ni ma se mo he chan na hi eng tik thleng ngei man don dik tak chuan thing po hi ara lo lai season a po hian a ku ngemo a zung emo a engemo ber hi chu athang lian thin ania thing hi ra nei tur chuan hun aba mo lo mi ti mai thei ni e atike ma se anung nge ye ni ti fin fiana ama mo ve bokani I thiante I kopui I thopui
I faten I pian tham nuwa khan ra chua tura thil thang lian mek soi turan nei an nei lo ani chuan I chei moi mei ti na ni in khom thin kha I ra chiar ani lo I soma pakhat pe kha I ra chiar ani lo ini na I title kha I ra chiar ani lo I mi huat zong taketi dante har sabna I ma chon dante mangai na ilan chua tir dante I mi zia I so I tu mai nan mulo ni chuan I thin lunga alal tak takem ti zo na siam hun to a chan chu chandam na nun tak tak chu ra chuan nu na ni wangani pangana tharau bo te veina nei lo I piang thar tak tak lo ani ti chiang tu pakhat chu tharau bo I so hrelo te veinai nei lo hi ni mi a piang thar tak tak ani chuan tharau thiang hlim chuan pathian thin lunga pe a pathian thin lung chuan tharau bo te chandama du ni Johana bung thum chang som paruka chuan pathian in khovela mangai em a chuti chuan afa pamal nei chuna pe a ati hetiang khopa pathian in khovela mangai ni chuan keini fa te po hian ama hrelo le bo mek te thima om mek te hi kan vei turani iso nun khan ente sa khomi te nen chau hunan manglowa misual te chia khon tu te khotlang in antnol to te hna kal thina ni kha luka bung som pakwa chang soma isuan boral te zonga chandam turin mihring fapa hi alokala ni rengani ati piang thar dik tak chuan a thin lung takin a thian te a chung te ani lo le Krista hrelo te veina nei thin ma se midang te chatuan hun man dan tur pai ngai tu alem lowa gile en liam mai mai ani chuan I pian tharna kha in en fianga yani tirko pola chuan rombung som chang khata unau teu ka thin lung du zong le anita na pathian ne na ka tung trai chan der chu chandama anno om theina turani ati rombung ko chang thuma phei chuan midang te chandam anni theina turani don phot chuan a chandam na chu lak saka an chedonga om hial po ka huamani ati hei hi ni tharau thiang hlimin piang thar tak tak te thin lunga ada mangai na chinung chu kumzabi sompari na chho vela harna ro pui lo thlen khan John Wesley te George Whitefield te ang rongbol tu te chuan ha chol man lovin nan thoka tharau bo wan vei em awangin ramla tak taka kalin mi sang tam tak ne na chan chin than thul thina ni mi ten biak in an pan hunemo an mani an pan hunemon ngak lo luka bung sompali chang somni pathuma I so thu pek angin lam liana te daya ten fe chuk thina ni chuwagin heti hian hanin zo chinte engti khange mi tuemo Krista fetura itong trai sak na nun ber ani lo le pathian thui hril na nun ber a chan nei nei lo ni chuan I pian tharna khangun taka ien fia un to ni parukna Christian chuinia ma se Christanen in zom nei nei lo unau teu sa khona le chandam na hi ingai pol lawang u hlai khria ta wangte in khom thina wangte tong hriat lo ei tong thina wangte khan piang thar ini ti na ni lo mui rong bol na hian pathian ati lom lo thin lung in pek na a hne na in surrender zong ani mathai bung sari chang somni pania isuan chumini chuan mitam takin kapa ihmingin thu te kan soin ihmingin thil mak tam tak te kan ti thin novem mi an na tiang chumi huna chuan nangni thil sual ti te u ka hreng ai lo ba cheu ka hne na ta kal bo ro tin an ni chu ko da hrilang ati unau teu hei hi khovel mi te ta na warning na ni lo ko khan mi te ta na warning na ni hei pathian dang betu te chungchang ani lo pathian nung bia in ti in khom tei ma em pon lamata fai tak angalang ma se chung ril lam ruak si te chungchang ani Bible chang engzat nge I hriat ti lamani lo I thin lung kha ata ni em ti lamani zo in nei zung bun pasal pakhat ma se anu pui bengai lo chu han mi thate nu pui nei to angin lang ma se nu pui nei lo ang mai na khosani in zom na tel lo in nei zung bun chu klere umai ani chu tiang bokin I sonen in zom na tak tak nei lo sa khomi ni po hi bum na mai ani zo na dik tak chu pathian chan chin fie em ti lam ni lovin pathian in afia che em ti hi ni zo Krista ne na in zom na hi kar to pa voi khat ti tur chawani lowa ni tin kan ti turani thinlung in pek na ni nun thak dang lam na ni I du zong a hne na hlan ti na ni then khat chu kan dam chung zongin sa khomi thata kan nia ma se kan thinunga Isu kan nu tir tak tak ngai lo hei hi in ti mol phona na soi kan ni lo chatuan hi thil poilut to kani wangin kan har chhuat theinan kan sui zo kani in surrender na tak tak ne na inu ni hlan lo chuan biak ina kut phar mai hi dog lo
i Christian na kha Christanen a in zom turani pathian chuan i in khom tam chawa du lo i rin omna du ni kar top chawa tlo du lo ni tin in zoma du ni pasarina pathian ro puina tur ni lova ma ni ta na nun inun kha i thu thu le i du dan dan in ila manga pathian in tel vena anei lo ni chuan i piang thar tak tak em ti in en fiangai Bible chuan thon khat korin bung som chang som thum pakhata in ei point in point in tia pianga po pathian ro puina tur hlir en ti ro ate mi piang thar chuan lalpa kanun hi keima tan ni lovin i ro puina tan le i ruak man na tan mangang che ati thin ro pui di hi brick tong chuan do sa ania chu choi moina ani lo le eng ti na ni pathian ro puina tur kan nun hian khovel ma pathian mi zia kan nan tirani chu ko khan ma sa te khan an thre thiama hun pui anga te chau pathian an choi moi lo an ni tin na thona te midang te rong bol sakna te pathian an choi moi thin chu wangin i na thona te midang te i biak dan le i treat dana te i social media man dana te po pathian i choi moi em hei ring tu piang thar dik tak te ril ruput mangani mase ta hian kan na top thelo sim na chungchang kan soi telanga yani sim ti om zia chu sorry ti ringot hi ni lo hoi kira ril ru thak dang lama sola ka in thiar fihlim ti na ni tir ko te bung thum chang som pakua chuan in sol te thai bawani theinan sim ula hoi kir le ro ati kan nu na yutan kan siam angai ti na ni tin sim na rual hian rin na lo theng thin hebrai bung som pakhat chang ru kha chuan rin na lovin ama lom zo mi ni rual ani lo ati rin na tak tak chu pathian mi ni ringot ni lovin athu oi tur khopa ama rin chan hi ni Genesis bung som ni pania Abraham ka ngai to te pathian in isaka hlan tur tia Abraham chuan pathian thu tiamarin ta ta wangina so mani chu ani rin na nung dik tak chu wangin heti hian han in zo te kasum le pai te ka relationship te ka hmalam huna tan te hian pathian ka ringen nge nia keima theina kein na zo piang thar dik tak chuan lalpa ara chu ka mu lo lai point ka ring ka tang che an ti thina ni atoi zongin soila pian tharna dik tak chu inun peng tin ti dang lam tu i suane na in lei chi na nung tak nei ani ole thu tam tak kan soita tun thenga video gi skip lo ila enani chuan tharau thiang hlimin inuna thu soi ti na ni tharau thiang hlim tel lo chuan pathian thu te hi tu man an ngai tharei peilo chu wangin tun thenga ilo la ngai thani chuan tharau thiang hlim i hne na omani thupon bung thum chang som dia i sun i thin lung kong khar kik ti soya chandam che duwa thiam lo chan tir che du lo mi thara siam che duwa tum dik tak pek che du ani ato beratan ring tu piang thar dik tak angini nongangu i eng chu khovel mu eng ro se amen